Plastic hi a lian emaw, a te emaw, eng ang pian hmang pawhin siam ni mah se, a tawih ral mai loh avangin kum zanga chuang kan leilungah a cham bang thin a. Heng plastic te hi peihna mumal lohna hmunah chuan ruah sur inphawrh chhuakin kawngpui dunga hnawmchhe khawltu tam ber tui luan kawr hnawhtu a ni fo. Kan lui dunga hnawl tam ber pawh plastic bawlhhlawh, thil eina kawr, polythene leh plastic bottle chhia te a ni a. Kan thil ei leh in a fun nana kan hman ber pawh plastic leh polythene a nih avangin kan bawlhhlawh tam ber pawh plastic a ni tlangpui. A ṭawih ral ve mai thei loh avangin a hmun lova kan theh thang hian kan thlai chin leh thil zung ṭiak tur te a dang a, hmun ṭhenkhatah phei chuan lei min hial a thlen thei. Khawmual leh tuia cheng nungcha ten an lo ei palh ṭhin avangin nungcha te suattu lian tak a ni bawk. Sorkar laipui chuan July ni khat 2022 atanga hman khat chauh daih single use plastic heng dispo no, thleng, fian, fork leh a dang te, plastic earbuds, plastic straw leh thermocol te bakah polythene micron 20 aia hniam leh flex banner micron 100 aia hniam hman a khap a ni. Single use plastic hman khap a nih atangin kum hnih dawn a ral leh ta. Hman khat daih plastic te puipunna ah hmang kan tlem viau tawh rualin polythene leh sarang daih rei lo chi te hman kan la uar viau mai a. Sorkarin a khap te kan tih loh hian keimahni tan leh kan tu leh fate tan a ni tih hre thar liang u. Polythene aiah puan emaw chawih thei dang hmanga siam ip te, plastic bottle hman khat daih leh a A bur theh thang leh mai mai ai chuan steel bottle emaw bottle daih rei zawk deuh te hman hi uar ila, kan leilung huat loh tur tawih thei thil hman hi a changkangin tunlai khawvel ram changkang apiangah a leilung faten an ram an duat thin. Plastic atanga thil siam chhuah hman loh hi mitin mawhphurhna a ni tih hriain Kan bazar leh kan chhuah vah changin kan ipte, bag, ak ila, dawrkaiin polythene min pek an tum pawhin hnawl ngam ila, kan neih sa ah emaw kan bag ah ak zel ila, lehkha leh thil dang ṭeh theih chi cheuh thil khai nan hmang uar zel ang u. Plastic kan hman hluar lutuk avangin nakin lawkah keimahni leh kan tu leh fate tan harsatna siamtu a ni thei tih hre rengin plastic hmang lo tura sorkar hmalakna thlawp theuh ila, Kan chhungkua, veng leh khua ah te plastic hman that lohna puang zarin plastic hman that lohna zirtirtu nih theuh i tum ang u. Plastic paih kan inthlah dah avanga kan ram neih chhun a chhiat vek hma, chhan tlak a la nih lai ngei hian chhan chhuak ila, kan tu leh fate chhuan lo la awm zel turte tan chenna ram nuam i siamsak zawk ang u. Hman khat chauh daih plastic hnawl ngam la leilung i siam tha ang u.